I need to go back to Italy. We have to wait and see how he responds to the medication. Be quiet. Peter chu an ina na alo thok mol mola chuti lai chuan anupui Margarita chuan eirong bol pa in TV alo en ve bok a in pe fel nu chuan Peter chu zanri ei turin awakawa Peter chuan a box char chu radio alo ni thu lo hrilin Margarita chuan room chu san pa in minute som pangan hu vela cho ei tura lo chuak turin atia a chu nu chuan Peter chuan a radio char chu a han on ta a an ina sana puyan tar chu thi in TV signal po abo ngal radio atang chuan thomak tak hre chun zomin Peter ngai thalo chuan rang takin a offa reilo te a radio chu on le in a om na ruma chuan meiche pakhat alo in lan ngal radio off rule chuan abo le ngal zel bok a han on le chu meiche chuan chak tak alo pan na in bengcheng lo tura ati nu chuan abo le a Peter chuan makati ema wangin radio chu a on le a ma se tun tuma chuan meichia khan radio chu alo off da tlat mai Peter po a chi ai tan ta meichia chu loin lanin Peter chu alo be ngal an thom chu hria in Margarita po alo luta alo lu nu chuan Peter thabar rakri chu a hrenga lani ema hi zai thiam ni in audition an nei lai chuan aril ruwa thildang dai alo lu tatlat mai zai lo chuan audition an nei na room chu a chua sana a ho nu chuan abiel pa seba hena chuan audition an nei laia a chi ai le tak thut thu chu hrilin seba chuan a thei ang angin alo fui ve bok chuti lai chuan a phone lo ri in anu chuan chanchin du om lo tak alo hril seba hena chuan Italia kalvat angai thu hrilin an pani chuan an kal ngala Italian vathen chuan damdo ina kal ngalin ema hi meiche thlarawin ati buai Peter Fanuka alo ni a ema chuan anu hena chuan engthil nge thlengti zotin anu chuan a hriat chian che big lo thu in alo chang ema le seba te chuan doctor bengalin doctor chuan apa chu uluk taka en kol ngai alani thu alo hril alu hliama wangin aluwa thisen jam le thluak te a khoi poi thu hrilin anak rute po atlia thu a hril bok doctor chuan anu po in a ngong aban le a maya te hliam ane ive thawa wangin apa nen chuan anin sual boi ni a arin thu le anu chuan apa chu in hnuailama anem lumni a angai thu hrilin anu chu thilom dan zo chiang le turin ati a ema chuan anu hena chuan apa chu ICU a aom thu le adin mun po a that deu to thu hrilin a mai hliam te chu a en saka ani po in hliama nei ve wangin observation area angai thu a hril bok chulai hmun atanga ankal son don lai chuan Margarita chuan ema hena chuan apa in tha tuma abe thu le damdo inamumek chu apa ani lo thu a hrila mase ema chuan athu soi chu alo ngai thu takte chiam lo hadam taka omri phot turin alo ti a Margarita chuan ina a hodon lo wang chuan akar chabi chu alo pe a anukal nu chuan seba chuan anriana tur hotel po abuk felto thu alo soya mase ema chuan an ina ankal masak phot angai thu alo hril inan vatlen chuan ema chuan an recording studio wa hruain apa nen chu muna chuan an hun tamjok an man thin thu le apa nena an zaidun thin thu te a hrila apa in churu mathil om te chu angai hlut hle thu le ahman ro thalo te po aranglama asiam that zung zung thin thu te a hril le emai ril ruha mel a mu awangin seba chuan engkim a that le vek tur thu hrilin ema chuan apa in anu kuta thak du mai chu rin har alati thu asoya seba chuan ei tur siam turin churum chu a chu asana chuti lai chuan ema chuan radio te chu lo onin apa chunga thil thleng te a hriat chian thei a in be se ani room chunga bungruwa te a en ko lai chuan typewriter ra min tran pui ro ti loin type chu mu in seba chuan alo ko chhun zom
room atang chuan chuakin seba chuan an ina chuan eitur han siam mai tur a om lo thu alo hril seba chu emai nu thir sakor chuan eitur leiturin a chuaka mase eitur order fel nu in lama a wallet a thei ngil ti a reta chau mai a wallet a ken thei ngil thu hrilin atuka poisa pe mai tur adil chu dorngak tu chuan alo rem ti ta hau lo mai chulai mun chu asana han tum chu a thir sakor chu alo om lo ti a hrengal ema po chuan apa nena an hla record te alo ngai thlave meka chuti lai chuan an sana chu alo ding le ta mak mai radio atang chuan thomak tak tak lo chuak le in la alo in play ya ema chuan ama play ni anga in la chu record a han tuma mase thom dang a hrele ta o hre chun zomin bengcheng lo turin an lo ti a ema chu angaya tha thei ta haulo radio a chuan music lo in play chun zomin ema chu radio off tur chuan akal ngal a off ma chuan meche tharau chu lo in lan le in ema chu alo off khala ema chuan makati in a hlau thong le a radio a han on le chu room kilama chuan meche tharau chu alo in lan le ta a off rual chuan meche tharau chu abo ta zel mai a han on le chu meichia chuan alo pan ngai ti mu in a off rual chuan abo ve le maya chuti lai chuan a phone lo ri in ema chuan room chu a chu san ma se ema chu mi patharau chuan alo zui ngal in noi lama po chuan ema chuan meiche tharau chu a mu chun zom le ta a phone lo ri le in a han chang don chu a battery alo zowa an ina phone chu lori chun zomin a hlau thong chuan phone line te chu a phoi ta veka mase abial pa seba an kola tum alo ni a in chu chu san ngal tumin chabi omna lam apan lai chuan mi patharau chu alo in lan le ta ema hlaulu tuk chu tlan che in kongkalam apan lai chuan mi patharau chuan a shoka alo rek ta chat mai mase relo te a abo vele ngal maya an kongka le tukver te chu ama a loin kharin chuadan kong azon lai chuan typewriter a chuan mintan puiro ti loin type le in ema chuan typewriter mang chuan chu thil chu biak po atum ta a mase mi patharau bok chu loin lan le in typewriter chu a the son ta dai mai chulai huna tanga me che tharau tlan chia chu mu in ema chuan chuadan kong adap chun zom le a abula toys a han ti che chu radio chu ama in aloin on le ta me channel pang tharau po loin lan le in radio wa on nu chuan anau telem po chu atlan san ngal lau le khur der chung chuan radio chu va off le in nau telem po chu abo zuya radio chu on le in chu ina tharau om ho chu anloin lan le ta mi patharau chuan lo bein ema chu nikho relowin chuata atlua chuti lai chuan meichia chuan radio chu alo off le ani reilo te a ema po lo harin studio wa chuan manmo takin aluta seba po lo lutin doorbell alo met vaka doorbell ri chu shre in mi patharau pon in hnuai lam apan ngal kongka a hon thei mai lo wangin seba chu in hnuai lam bungrodana chuan chukin chuta tang chuan in chung lu thei a in ring ani in noya chuan lutin seba mulo chuan mi patharau chu aloin lan le ngal studio wa chuan ema chuan a phone chargin seba chu biak po atuma mase studio chunga chuan signal a that lo awang chuan a betlang thei ta mai lo studio watang chuan chuakin seba message adong hal seba chu call ngalin a phone chu in chunga a ri ti hria in phone rig na lampan chuan akala awathen chuan seba chu lau mel taka lo thu in thomri engma a hriat thei tak lo thu alo soya ema chuan living room lama hruain lekhabua chuan mi tu emo anom ve awangin anin biak thei lo thu aziaka seba chu engemaw mu anei ti zot le in seba chuan engma a mu lo thu in alo chang ema chuan tv chu onin ring taka a volume ati san nu po chuan tharau ho chu anloin lar tamai lo an pani chuan studio lama chuan inzui lutin ema chuan music ring takin a playa mase a music play po chu seba chuan a hre thei mi lo ani ema chuan headphone chu vo in angai thlave a tharau chuan abul maya adin thu alo soya
ema chu hoi chuakin seba po alo bo dai ti a hrengal living room lama kalin seba chu thut thlenga alo thu a meiche tharau po loin lan le in abo le ma chuan thom nei mi alo turin alo signala seba chu tharau chuan lo thununin aloin lan vele a ema chu lo bia in alo be chun zom ngal ema chuan atlan chet san theita shramani radio po ama aloin onin meiche nau pang tharau chuan ema chu alo nem tlu a meiche nau pang tharau chu zuin meiche tharau nen chuan awa mu a meiche chuan afanu hnena chuan apa alo howat dona wangin ngoi renga lo om turin ati a atoi ste chu room lama seng turati in thilei tura lo chuak le ngal turin ati bok meiche nau pang chuan apa chu engwanga chu tinga khosa nge ti zotin a chau deuh wang mai ani thu in alo chang meiche nau pang nu chuan apa chu mi fel tak ani thin thu hrilin indona awanga a in thak danglam thu a hril bok afanu hnena chuan apa lo let huna bengcheng mi lo turin a chanon mol mola ema chuan an nu fa chevel le han thu soite chu ngun takin alo ngai tha a an pa ber etor lo ho nu chuan an nu chuan ngoi rengin ei turte alo pe a dokana athilda ati tlak palawangin etor thinrim chuan anupui chu kut athak ta zanri anei zo chuan mecheno pang chuan apa radio ngai thak lai chu ati tlupal ta hlo mai afanu chu kut thak atumta anupui chuan athei topin alo dang ve bok ema in aen reng lai chuan etor chuan anupui chu rek hlumin mecheno pang chuan bakche in vi alo tum ve bok etor chuan anupui le afanu te chu athat alo ni a chuti lai chuan ramhoi na lu khung seba chuan ema chu alo beile ta thut mai a hroka chuan rekin ema chu atal chuak theita shrama studio wa chuan man mo takin atlan lut ngal seba po lokalin studio wa alu rol chuan ema chuan kongka alo kala music ring taka play ngalin seba thunun tu ramhoi chu athin rim kher mai studio chung bungro te chu ti chia in music po atop ngal ema chuan man mo takin anin chunga thom chu thei chi bungro zong zong chu a ona seba po studio dar thalang ti ke in alo chuak thei ema chu zuin awanang chinga reilo te a karen lo thimin anin chu are ta thap mai seba an thatuma apan nai lai chuan radio chu ama a loin on le in anu puile afanu te o asheta mi cheno pangle anu tharau chu loin lan ngalin ema kuta chuan anlo vuana mi cheno pangle anu te chu ring takarakin ema taksa mang chuan ring takin an rak chuak etor tharau chuan seba chu chu sanin abo zui ta ni ema chuan seba chu wangai venin pangai takin alo om to a ni reilo te nuwa chuan Peter po damdoi ina trangin alo chuak to a Peter chuan kara abung ro da pui turin seba chu asoma ankal nu chuan anu chuan ema nena chuan apa in ati nat ngai lo thu lo soyin ema po chuan kuthak tu chu apa ani lo thu alo soi ve bok ema le seba te po an chen na lama an kir vele ta a ema chu audition nei le turin ain buat sei le ani emai nu thir sakor tu chuan thir sakora radio lo omot mai chungmu in dora shal atuma dor ngak tu chuan lo lei sakin on tumin ahan en kol vela aon thei mai lo wang chuan thalak hlui to tak chu thala in puanin akhu ngala na thomol mol lai chuan athala khu thata me che chu alampanin alovak ta tham tham mai athala khu that chu chuata lo tluin ahan tung tha chu anunglam atang chuan me che tharawin alo pan ngal nunglam ahan hoi chu tharau chuan thalak chunga chuan apot lut ta dayani